Hetah Uikawn Aizawl atanga Thenzawl pawlh thlengin Lunglei lo lutin a hmaah hetah Serchhip Hnahthial pawlh thlanga kual khan kilometre 135 bawr vel a nia. Tuna World Bank kawng a lo nih chuan kilometre 170 a tling em aw ka hre lo a, KM 60 vel zeta hnaia pawh theih kha a ni a. Chuvang chuan kan hun lai 1998 tanga 2008 inkara kan han zo hman hrim hrim, kan han hawng ti mai la, kan han zawh hman a kha a lawmawm ka tia. Chumi hnuah sorkar a lo inthlak kan hre vek a, Congress in kum sawm sorkarna a la a, tin kha kawng Old Bank kawnga kha thil buaithlak ve deuh hlek awm chu. A kawng han repair te leh engemaw kha a chang chuan a lo tul a, chung kawngah chuan harsat a nek neuh kha tawp thin a nia. Hei tun tumah hian an kan MZP hotute hma lak maiin a sum pawh pen chungchangah a hriatthiam lohna niin tih hian ruahmanna han kalpui ta kha a ni a. Chu chu vawiin hian kan hun laia Mualpeng kawng a hitlang a hawng kan nih avang khanin a kan rilruah khan party worker te pawn a riah thar leh kha kan duh hrim hrim a ni. Chu chuma Local Council Lunglei khawpui bik inthanah khan pariat kan la tiang aw pakua kan la a, a ruling lampang khan pariat an la. Tizawng hian ngaihtuah ta ula, 2023 kum tir kum bul lama Local Council ni lo LMC kan inthlan khan bial zawng zawngah zpm in an la fai vek a maw? Chuan kum khat leh chanve bawr hnuah Local Council a hmasa ber atan VC hming pu tawh lovin Lunglei khawpui a ken thlang ta a. A hma a mil kha pakua ka la ta a, ring taka kut betna tham result i nei ti tih kha ka rilru a lian em em a, theih tawk in chhuah a tang in la a, a rah duam tak kan seng tlang a ni tih kha ka tarlang duh a. Village Council ah pawh ruling nih loh lai chuan a tih that theih loh. Chuan kan Aizawl khawpuiah sawn ruling kan nih lai khan Local Council kan inthlang a, hei Pu Muana te ho kan ding chin a, Local Council kha kan che tha khawp mai a, Veng 73 Aizawl khawpuiah chuan Local Council a awm a, Veng 73 ah khan mla sorkar laia 2020 a ni bawk a Muana Local Council inthlan nu ber khan kan la tam khawp mai a. Veng 70 chuang zeta kan la a, zpm khan lak a nei bar lo a a tirah chuan kan la fai deuh vek mai a, Congress pawn lak a nei lo. Chu chu tun tuma Local Council leh kan inthlan hnung ber ah khan tel he kan la awm lo leh nghal viau mai a, 70 chuang zet kha kan la ni tlat mai. Chutiang dinhmunah chuan Congress sorkar lai a ni lo bawk a, kan la sang khawp mai tih kha ka sawi duh a ni. Tun tumah pawh kan la che lutuk lo. Ruling party mla kan nih lai kan lak kha chu zar lo tak a nia, 50% pawh an hmu lo. Ten a ram pumpuia village council result kan ngaihthlak khan an la tam chiam lo. Chumi inah a hrilhfiah chu. Congress rei tak lo sorkar tawh thin a, Mizoramah mla rei tak a lo sorkar tawh thin a, tun chu thil danglam tak lo awm ta chu ruling party VC te, local council te 70% chuang kan lak viau thin lai khan tun tumah chuan a tling bik ta lo. Tin chu mai ni lo ni kum November thla khan General Election hmasa ber hmun thenkhatah kan nei a, chumi kan neihna chu Sinlung Hill Council inthlan a nia. Keipawhin kan fak chhuak vek a, hma kan sawn nasat zia tah khan hmuh theihin a lang a. Sinlung Hill Council inthlanah khan bial 14 awmah hian Mnf khan bial sarih an la ni. Congress in bial khat an la a, zpm in bial thum an la a. Chutah pawh chuan bial khat ver vek phei kha chu a chi buh nuai mai a. Tin, kan tih belchian dawl lo te an sawi nasa em em a ni. Chumi karah chuan keini khan a bik takin social media ah te kan lo hneh lo ve deuh bawk nen, insawifiahna ang chi kan lo ti chhuak tlem nen, tin chutah keini erawh hi chu kan tha bik a an ti a. La sawrkar ngai miah si lo khan nia an tha tak tak mai ang a an ti a. Mahni phei chu vai bakawrah ka morning walk in nilum ai two wheeler taxi te taxi driver te sumo driver khan lo thu khawm a, min hre vak lo a ni maithei a, ring deuh deuh khan lo ti ti laih laih a. Sela MNF kha tun harsatna kan tawng chi a awm ka ring lo va, Finance Ministry ah khan June ni 13 2022 khan hei ka message chu dawn pekel tak a reng a, India rama Finance Ministry atang khan nuai hlir nuai nuai khat a ni tam a nia, vaibel chu 10,000 a ni. Chu chu approval and screening committee min pe daih tawh a, a tawi zawng in ka sawi ang a. Chuan 2023 ah kan inthlang ta a, inthlan an puam hma bawk nen khan loan agreement an tia Asian Development Bank te nen kan tih hawn a tur zawng zawng kha thui tak kan kal tawh a, a lel tak tak kan thlen dawn mek a inthlan ah kan lut ta a. Chuan zpm a tawi zawng sawrkhar ta a, kha kan pawisa zuk sawi fel tawh ti mai an hriat thiam zawngin, Har lutuk a India ram hian khawiah mah ka tiang vai vai ta 10,000 kha keimah a zuk lo ka ni avang khan ka hre chiang a, a har a ni. Marawh chu ADB loan tho hian health care hmasa kan sorkar hmasa 2007 chho vela kan han tih tan ah khan pawisa min pe a, kan kal dan kha tha an tih riau na lai kha a awm a. Chu chu chang chawiin Finance Ministry-a pawh khan ka zuk sawi ngei pawhin tah chuan anni pawh kha hming khawp mai a, an minute tur ka kawl vek a tunah hian ka la dah hra vek a ni. Chu June thla 2022 a mnf sorkar ina cheng vaibel che 10,000 kan zuk thlen min approve na minute ah chuan chiang deuhin ziak chu. Mizoram sorkar hian tun hma in a tia mnf sorkar lai tih a ziak chuang lo a, health care a lo kalpui tan tirh 2007 bawr velah hian tha deuhin ADB loan hian bul an lo tan tawh a, a ti a ni. Chumi avang chuan tun tuma an dilna hi tam hle maiin vaibelthe 10,000 ni mahsela remtihsak turin tikha ziak kap mai. Chu minute awm tawh sia chu kan bawh zui ta a, kan sorkar tawh dawn khan thui tak kan kal a, chuan Asian Development Bank hian headquarter chu Manila, Philippines a nia. An ni awm lo kal thin a, kan chei kan chei a, thil eng emaw technical thil tih fel tur tam tak awm a kha thui tak kan kal pui a, mahse thlen a kan lut ta a, sorkar dang a lo pian ta a. Chuan tun sorkar hian a tih ngaihna he vak lo niin ka hria a, sawi kar leh hian uluk deuh hlekin health care chungchang.